Euro sang ni somni chu tluang takin khel zo ani to a football ramro pui Italy chuan ne na no moi choin kan hlim dar hle ni kha heti lai hian na kum lok sang ni somni pani lam khian Euro aya ngai hlut le ro pui zok football in el na sang berle khovela ennom ro pui ber tia an lo soi chin World Cup chu Middle East ramro pui Qatar nga ani don taruk mai mitam takkan phur viau lai hian chik mi te chuan he World Cup phena hian thuruk RAPTHLAK tak Mihring tawrhna na satak ain phum roni in an ngai thlat thum kan sia cheu angin Qatar rama hian ram re thei tak tak Bangladesh India Nepal le Southeast Asia ram sang sanga changte in nun nuam zok le poisa hlo chwa tumin na thok tam tak an lut rui ringa heng migrant worker ho hi an vain million ni chuang ni tora chut an ni boka Qatar rama na thok zong achanga 90% bel khu heng migrant worker kan ti mai India Bangladesh le Nepal ti te ram re thei tak tak ti achanga kal khom hi an ni chin chung ho chuan ti lui na mangin he World Cup show ro pui tak thlen na tur hi an buat sei ta ti na ani an na te po an du angin an thak vengo theilawa lo mu mal pek an ni ngai bok heklawa an ram chwa san tur po in an mani thu in an du huna an chuak vengo theilo bokani heti lai hian FIFA shwai tu tele company sang ho tu te chuan heng na thok khongai thak tak tak ti achang hian an duang to kin thau an lo sok ve ta thung chin ani chut mi te chuan Qatar World Cup in buat se na kal zela khwan worker mi zakopor vel te chu ha tong khong wang le ei tur mu mal nei lo wang te in an thi to thu an soi bokani Qatar na thok pakhat dipak ti mingpu chuan Qatar adin mun chu soin helai muna kanun chu jail tang ang chi akani ka manager chuan Qatar hian poisa I hlo du ani chuan ngoi rengin omla na kha thok hle ro min ti chin atia heng migrant worker te hian Qatar chu re theina tlan san nan le nun nuam zok an nei ve theinan an bel ve roi china ma se aram an han thlen chi hian na thok tak tak tur chuan fitam tak dollar zanga changa dollar sangli zathum India poisa acheng sing thum sang sari vela changa cheng nuai thum thleng te an choi ol angai thung chin a zia bera chuan na an tho ma ho changin sum tam tak choi sa in an thoka a chor tu tela in lo pek ain lo pek lo ni an nga zok chin si ani Bangladesh changa local sakip po in pathian chawin he muna ka tor dan hi min shat puyang hetiang reng om ai chuan thi dai mai te hi ka thlang zok hial china ma se kan ram Bangladesh lama kanupui fanau ti kangai to a anni chuan chakna tharmin pele mai zok china ni ti in soi heng worker ho chor chin recruitment agent te po hian dot an the dar na sa thei hle a worker te chu bumin he na hi I tho chuan chuti zat poisa chu kan pe ang cheti in poisa tam tak mangin an thlema ti chuan an han thok ta chenga thlakhata dollar za som kwa India poisa a cheng sing khat le tlem te an pele chok chin hemi chungchanga hian Qatarama espar zone anti infiam na mun puya thok mushfikhur chuan ka manager hena kan ram Nepala chuan thlakhata dollar zathum hi chu ka hlo zia chin thu ka shila ma se ka manager ero chuan Nepala inti dan ka ngai poi mo lo thlakhata dollar za som kwa ka pe changa idu lawani chuan ka thon huang che ti in min vo china ka hongot don la in recruitment fee a poisa tam takaba in ka in seng so na sa to boxi a heng recruitment fee te hi karu zo photangai si ani ti in amang an thu out chwa puini a recruitment fee rol zo tur hian kum engza takla tho ngayang mo hlo tlem le be tham tak in pek pa ka hian an hlo te hi an han dile na sa chin mai khopa thlatam tak hlo nei mi alawa an tho chang te po atam thu an soi bokani na thok te chuan heng hun lai hian ei tur leina an nei ngai lova an ram lama an chung te poisa thon tur chu soilo an ma ni le an ma ni anin enkol na tur poisa po an nei ngai mi alawani prema Nepala changa na thok tura local chuan tuna hian ka chung te chu in le lo nei lovin kan rama an omeka fipek tur kan nei to lo wangin ka fa te po sikula changin no chwa ani to boka helama hlo min pe chhadu box silo zanmut a har chin khop mai ti in adin mun khir zia hi asoi chua kani
heng worker te hian an mani pualin passport te chu an nei ve veka amero chu heng an passport te hi an mani chhor tu ten an shen saka an har san na tor awanga Qatar chhuah san an du po in an na thona te achangin exit permit an dilanga ya ma se an pu te chuan an ngai saklem ngai lo an na tho lai an zo phot lo chuan exit permit hi an pek lo tur thu in an chang chin han ngai to ula kumsang ni to kum khan FIFA president Sepp Blatter chuan World Cup 2020 chu Qatar nga ani tur thu asoya hemi nu hian Qatar rama chuan heng na tho khongai thlak tak tak te hian stadium sakna le thom chat na an thok ngala khati hun lai khan na thok te hian Qatar hi chhuah san lo du ta se an pu te chuan an na tho an zo ma chu exit permit an pe du silova kumsom chuang chu an du reng wang po ni lovin hlo mu mal po nei lovin he World Cup in buat saina hian na an thok tau tau mai ti na ani Bangladesh changa local shamin chuan Qatar poisa hlo chwa be seya kakal masak ber ni khakalasia ka agent chuan ka passport min shen sakngala tun thleng hian ka passport kha ka mule to lo hole du po ni la passport te lo chuan ka hot he box si lo ti in a soi Khalifa Stadium na thok pakhat po in chum khat chu kapu office a hlo amu mal lo thu le ho mai ka du thu ka thlena kapu chuan thinrim lutuk mai hian engma soilo khan thok mai mai ro I tho lo chuan he mun hi engtika mai chwa san lowang ti in milo an khum shep mai ani ati Jim Murphy UK Shadow International Development Secretary chuan worker te hian ke ni World Cup wang mai mai in nun na an chan tur anilo London 2012 Olympic thlenna mun tur sakna po khan tu ma thian omlo kha FIFA hian Qatar changin report kim chang phut sela worker ho har sanna to RAPTHLAK takte hi mu pui ve sela til siam chat ngai te hi siam chavek ro se ti in FIFA shoi tu te chu alo ngen ve to bokani tin heng in ti du dana pialama hian thil dang alo om cheu chu World Cup 2020 a hian LGBT fans kan ti mai milak lo te tan kalngam na chi ani ve angem ti hi ani Qatar rama hian an pui ngai zon te ni lo dan puya in siam danglam te hi dan ma thil swalian takani a ashem na po ana chak le khailum hial te po ashem thei ani ma se tun World Cup chungchanga hian Qatar shoi tu te chuan LGBT fans te chu zalen taka an kal thei tur thule har satna an to lo tur thu an lo soi chuak to a ma se hetiang khopa LGBT dodal na rama hian tlema milak lo deutan chuan thlamuang taka Qatara lai chhuat han chirvel zo chu a har ve viau mai theini ole Qatar hi ram thang chakle ram house ber polani a football lama ero history han soi viau tur an nation lo tun chum World Cup an thlen tur po hi mitam tak chuan poisa a in tham na wanga an ngai ngetlata FIFA la e ruk na le in tham na chungchanga an lo ming chevele zau chin boxi football tuipui tak ram an ni lo wang hian World Cup do zo tur stadium le sports infrastructure saklama po be pui thak an ngai na sabi khle a nima sela he World Cup ro pui tak phena hian na thok khongai thak tak tak te thisente ti du dana an torna te baka ra be ani na te atel tak thlata wang hian mitam tak chuan he World Cup Qatar nei tur hi en lo boycott an tum hialani nang engi ngai ve dan le